min ngai thatu te chibai ule tun chuma chuan Arabian Nights episode somsari pasari na kan ngai tha ang Arabian Nights Letlingtu PL Liandinga'n episode masa a khan Pheikhawk Siamtu Maaruf-a le nupui chanchin khat na kan ngai tha a kata khan Maaruf-a kha nupui hne na changa atlan bo thu te atlan bo na hmuna dot thu manga lalfanu nupuya avanei thu te anupui lalfanu in apala ka changa tlanbo tura atan pui dan te kan ngai thla a ti chuan chen khat na kha Maaruf-an atlan bo na hmun leileta ro phum ruk omna amu chwa thu te chulai hmuna jin ne na anin ton thu khan kan ti to pani kha ton chuma hian khami chhun zom na kha kan ngai thladon ani azan zakwa somkwa parukna a chuan shara zati chuan soizom le in olal ro pui kashia dan chuan mingnem na zungbun omdan chu zungbun chhia hlo chuan Maaruf-a hne na ashila Maaruf-a chuan ani tunge iming atia chu jini chuan kaming chu Abu al-Sadata ani atia Maaruf-a chuan Abu al-Sadat hi enghmun nge nia tunge bom chunga hian khungche atia ani chuan kalalpa hero sum hi atafapa shadata sumbom anti chin chu ania ama chu iram khopui a angdang omto lo ban tung tu kha ani adam lai chuan a chhia hlo kania hi amingnem na zungbun ania aro sum da na a oma tuna chuan ichana alo tlata ani hi atia Maaruf-a chuan hengthil zong hi leichung lama ila chuak theyem atia jini chuan theye chungte chu thil ol bera lawm atia Maaruf-a chuan abawa bang om lovin la chuak vekro atia jini chuan akutin leilama koka alo khitchata chuta chuan enge mo chena pilbova chuta mi panau pang mel tha em mai hian rangkachak khowa rangkachak anron choya anbuna ankalbova anron bun zela chutiang chuan dar kar khat zetan thiara kan thiar zota veke antia Abu al-Sadat chu Maaruf-a ma a alodinga kalalpa ihmu angin athu ruk na hmuna sum omzong chu kan thiar fai ta veke atia Maaruf-a chuan hengnau pang mel thatak tak hi tu tinge ni atia jini chuan kafati anni hi hetiang na osam hi chu marit ho ko buai na thamani lova idu zong an ti ve thei tok an ti ani hi idu dang mindil le ro le atia Maaruf-a chuan sabeng tung pa le rozong da na tur thingrem tam takron la in thingrem chu sabeng tungi phurtir theyem atia Abu al-Sadat chuan chu aya ola omnang atia ring takina awa afate chu anlo chuaka zariat zet anlo thoka anhne na chuan a then sabeng tung pa a inchanganga a then ralveng mel thataka inchanganga a then chu sabeng tung khaltua inchanganga abak chu chhia hlo lema inchangang atia ti chuan an zinga zasari chu sabeng tunga anchanga adang chu chhia hlo a anchangta a Abu al-Sadat chuan marit hawa ko chuaka a then chu sakor azina rangkachak mangchia changturin atia chutia an hanti fel chuan Maaruf-a chuan khoya nge thingrem chu atia ama a anron la a ani chuan rangkachak le lunglu kha thingrema a chihlang zelin da ro atia sabeng tung zathum zet an phur tirta a Maaruf-a chuan Abu al-Sadat thuam hnuman to chi min ngai to sak theyem atia jini chuan ai gupta lam chuak nge idu Surya lam nge Persian nge Indian nge Greek lam chuak atia Maaruf-a chuan chutiang chu sabeng tung phurza theu sabeng tung zanga phur ka du ani atia Abu al-Sadat chuan kalalpa chumi ti tur chuan marit te hi katira ramsang sanga tanga phurza zel anron lak anga yanga minlo ngak tamai che atia Maaruf-a chuan engtiare nge huni du ang atia Abu al-Sadat chuan zankhwa athima jingkhwa awarle ma in idu ang chu inei manang atia Maaruf-a chuan ka ngak mayang cheu atia bukte siam sak turin atia ti chuan bukte an saksaka chuta chuan a thu a eituran ron la a Abu al-Sadat chuan a hnena kalalpa heta hian lo omla
ka fa te hian an vengang che a engma hlau tura om lawang marit ho kha idu ang ti tur chuan ka vati range atia Maaruf-a chu buk te ya chuan a kal san ta a Jini fa te chuan chia hlo thuama in thuamin an lo vila chutia a thut lai chuan leilet tu kha eitur man tlom ber mai dol tom le fangra chiar kingin lo kala sakur eitur vaimim den som aron keng boka chutia buk te le akutaral veng mel a han mu ta ka chuan lalpa local emo atia aril ru in lalpa tan chuan arsa te lo siamin bong thau te khan lo chul ila thatur atia lalpa tana artal sakle tum chuan akir le thela ma se Maaruf-an a mu chuan ralveng tu te hna chuan ron shwai te u atia ama a chuan an ron shwaya hei enge ni ti in adol tom le fangra chiar siam chu azota lo nei tu chuan hei hi eyatan katia hei ve hi chu isakur cho turani a min ngaidam la hetiangin thuam hnodang in belin lalpa in min ron tlo ang ti ngai na kalo she lawani atia Maaruf-a chuan lalpa local hleinem amak pa kania alaka ka thin rima ma se min thlem turin a hote aron tira tuna chuan khopuya kirle zai karelani ma se min shimya lovin eitur min buat sai saka ka enge yang atia eitur da na do kana chuan a fangra chiar chu alai taka ahunga du tokin a eya lo nei tu chuan eitur tui hnai tak tak dang chu du tokin a eya Maaruf-a chuan akuta sila ralveng ho po chu an ei bang chu eiturin ati a fangra chiar an ei zo chuan ada na thleng chu rangka chakin a chung khata lo nei tu hne na apeya hei hi ina avada la khopuya ikal huna min ron tlo la moi takin kalomi khwalang che atia lo nei tu chuan rangka chaka khat thleng chula in khwa a akira bonga khal ho boka laltluk zet ni ina inshia a chuti lai chuan Maaruf-a ma a chuan robom veng tu nula an ron shwaya rimoi man ruanen an lo thoka ama a chuan an lama lim takin chumizan chu an manga jingkhwa avar man or ti chuan vaivut na satak alo khu a vaivut chu akyang le ngala a hnuaya chuan sabeng tung zasari thom hnoman to ber chi phurin alo langa sabeng tung khal tu le phurveng tu ten an ron zuya an rual chuan abu al sadat alo kala sabeng tung nu chunga zinmi te ho tu lema changin aron chuanga ama a chuan zinna atana zon bom zon fung pahni rangka chak sen mi a siam lunglua cheimoi aron zon tira abu al sadatan puan ina lo thlen chuan a chuka kunin Maaruf-a chu chibaya buka kalalpa idu angin kati a zon boma hian thuam hnaman to lalte zinga po a angdang omlo a oma hala zon boma hian chuangin idu apiang ti turin mintir ro atia Maaruf-a chuan abu al sadat iktiyan al khutan khopuya kalin kapuzon lalpa hnen min thlenla ama a chuan thucha keng tu angin walangang che atia ani chuan ole atia Maaruf-a chuan lal hnena lekha aziaka achara abu al sadat chu chumikeng chuan a chuak ta ngala lalpa hnena lo thlen chuan lalpa chuan a khonbol hnena ho tu pa keizong kamak pa hi arab hovinan tha mai ka hlawani akalna chin chu shia ila sipai ho nen kan zui turania atia khonbol chuan thui oi lawa wang hian ala chuani chunga za ngai ro se thil omzia kan sheta ti shia in mual phowa hlawa wangin atlan bo ti shiat reng lem chang do thei mai zongani atia chuti lai tak chuan thucha keng tu lo kala lalpa chu kunin chibaya buka damreina le ro puina adu sakna ahlana lalpa chuan tunge inia enge idu atia ani chuan thucha keng tu kania imak pa chu abung ruane na local meka lekha petur che in mentirani atia lekha chu apeya lekha a chuan kapuzun chu chibai kabuka bungrua chu karon kenga min muak turin sipai rual nen local ro ti thuwa loin ziaka lalpa chuan o nang khonbol iwamwal pho em kamak pa hi ti mwal pho tumin voi engza nge do theilem chang iti tak heya bungrua nen lokala nangjong phiar ruk mang mai ini hi atia khonbol chuan leilama bia olal ro pui abungrua alo thlen harawang le asum le pai khoral abo thlau mai ka hlau wang main khang thil kha ka soyani atia lalpa chuan o nang miten om
ke nei ve te chu eng tham nge tuna zong ka nei a khoral aya tam min pe molang atia khopui cheimoi turin thuwa pe a fanu hnena kalin a hnena chuan chanchin tha alo thlenge I pasal chu abung ruanen alo kal thuai don ti lekha in min ron shila a hmuak turin kakal don ani atia lalfanu dunia I chuan makati hle maya aril ru in avamak em min nu izat bur turin heng thil hi ati em ni kanena khan engma nei lo angkhana in soisi a ma se alaka kati tur ka hlen ve alom le atia lal ina chutiang thila thlen lai chuan sumdong alian khopui cheimoya mu chuan achana zota sumdong Maaruf-a lalpa makpa kha abung ro alo thleng don ani hi antia ani chuan hemi hi eng ang fakawa zak theilo nge ni ngai khoilam bung ruange aron thlenang lalfanu rem ruat na awanga thil thleng ani chuan lalpa po in engma ati chuang nang ala chuan hlia khu sela mi puima a mual phovin omlo se atia chuti lai chuan shara zati chuan khofing chat a hmuwa a thawnthu soi chu ati topa azan le a chuan shara zati chuan soizom le in olal ro pui ka hriat dan chuan sumdong alian hnena khopui cheimoi chan an han shil chuan ani chuan ala chuan hlia khu sela wantlang ma mol phovin omlo sham se atia sumdong hola in an poisa an hmule theidona wangin an lawm ema lalpa chuan asipai rual akhoma khopuya tangin an chuaka abu al sadat achu Maaruf-a hnena kirle in lekha apek thu avashila Maaruf-a chuan thuam hno kha han phorte atia an han phor chuan a thuam man tam kha a inbela zonbo ma chuan a chuanga lalpa aya alet sang tam takaro pui melin alangta a kongchan ve an thlen chuan lalpa chuan asipai te nen chuan aron to ka sakur thachi a chuanga thuam hnuman tam a inbela mu chuan akwa a chibaya buka him taka alo kira wang chuan alom ema ram op tu sang sang chuan chibayan ron buka dota soilo ti chu fin fia anita a chumizo chuan sakei po zunche tir thei tur khopa it omle ro puin khopuya chuan an lut tamup mupa sumdong hola chuan akutan fop lui maya sumdong alia chuan ibum na man chu imang na saboka iwan nei puita ani hile lemchang ho tu pa ma se iphu ala chuan ichunga van nei na vur zel ro se atia Maaruf-a chu anui maya lal ina lutin thut thlenga an thu a Maaruf-a chuan rangka chakha kapuzon lalpa sumbo ma thiar lut ula thuam hno kharun late u atia anron la a an ma a chuan a hong zela phurza sari zet chu an hong zo veka chungzinga a thaber ber chu thlang chuakin heng hilal fanu dunia hnena vape ula achia hlo nula te hnena semro se helung hlupo hi achia hlo nula le mitil re te hnena lo sem sela atia chutiang chuan sumdong ho hnena chuan alei bat chu ape a dinner sangkhat abadna a chuan dinner sang ni man emo a ayatame mo ape a chuta miri thei hnena asem le a lalpa chuan uiril ru tak chungina en renga Maaruf-a la chuan phurza sari chu asem zo ma lo chu asem hiaw maya sipai ho hnena la chuan lunglu sente ashing le tuikep lungle afim chi te chu vei khat khatin chhiar hleilovina sema lalpa chuan kafapa atok to heya zo mai don atia ma se ani chuan kanga alom atimaya zungbun chia hlo khan alama piang aron pezela lal sum wong tu chulal pa hnena alokala olal ro pui kan sumbo ma khat lutuk to a engma ada thei to lo khoyangi rangka chakle lunghlula bang hi kan da ang aron tia lalpa chuan mundanga da turin alo tia lalfanu dunia ve thung chuan chung thila mu chuan a hlim ema aril ru in heti taka anei nung tamai hi anei na mun sia ila o atia chutiang wok chuan sumdong ho po chuan athil pe kan don chuan lawm oman ti hlea sumdong alia po in makatia aril ru in heng ro sum zong hi engti taka abum chua chu niang mo lalfanu hnena changa a hmu ni se hetiangin ati riral om silo atia lalpa la chuan Maaruf-a thil phal zia chu makati em boka chumi hnu chuan Maaruf-a chu anupui hnena aluta anupui chuan akuta lo fopa min fia nge min nui zabur ama khan mi re thei kanupui la ka changa tlan bo ka ni itia
ilaka ka ti tur ka lo hlen ve chu ala chu fakin omro se I hausa emo I re theyemo nang aya hlu hi ka tan tu ma dangan omlo khatiang thu I soina chan khamin han shilte atia Maaruf-a chuan min hmangai na khasum le pai wang emni ti ka fia du lawm ma se tuna chuan min hmangai tak zeta ni ti ka sheta ingai san omzia po ka shia atia mun fala akala mingnem na zungbun kha anwaya abu al sada ta kha ama a alodinga I rongbol turin ka inpe ringe enge imamo atia Maaruf-a chuan kanupui tan thuam hnuman tole thlere man to ka du a lunglu somli thil tlar thi ka du bok atia jini chuan ole atia adu ang chu aron pe a Maaruf-a chuan atir bowa thuam hnole in cheina chu anupuya pe a ama a pharin heng hi han inbel te le atia chung thila mu chuan anupui chu ahlim ema in cheina zinga chuan kere ka bun chi rangka chakwal lunglua cheimoi doi thiam te kut chuak a mutela poisa ina leizo lo tur ngun te bengbele kong shen te po a muboka in cheina chu in belin Maaruf-a hnena chuan heng hi zong niro puile kut puya chau ka in belang atia ma se ani chuan adang po kalanga mai ha foro atimaya chung thuam no an in bel chuan a meichhia ta chuan nalanti in ro puyan ti ema Maaruf-a chuan a kalsana ama chawa a omlai chuan zungbun kha anwai le a chhia hlo bok a lo langa a hnena chuan thuam no hak za rangka chaka cheimin han lak te atia abu al sada ta chuan a ron laka Maaruf-a chuan chhia hlo nula ho akova pakhat te in a lo pe a van chung nula ang mayanal an lo ni ta a lalfanu duniai la chu arsi zinga thlachuak ve ang mayina nala chung thil chu chhia hlo nula zinga pakhat chuan lalpa ashila lalpa chuan makati ema a khon bol hnena chuan chutiang khatiang chu thil omdan ani a enge ingai dan ti ina zota khon bol chuan olal ro pui hetiang hi sumdong omdan ani ngai lo sumdong chuan puana leya kum enge motchen akol hnuwa hlep neina shala chutianga sumdong thin chuan engtin nge hetiang thil hi ati theyang hetiang khopa tam lunglu le poisa hi lalte tan po makti tham ania khoya changa ani nge niang engtin nge sumdong in bungrwa phur heti zozai hi aneyang chan enge moa om turania ka ngai dani sia du chuan thil omzia chu kan shemayang atia lalpa chuan irem ro dan ang kapumang atia khonbol chuan imak pa chu komla anena kafapa nangle khonbol nen kan pathumin huana valeng khothongila ka tia sin itianga huan kan thlen chuan zu kan chopanga zu chu intir teu kan tumanga arui huna chuan achhiale thasiat na ahlowanga angai to na fi ma bowang chuta chuan thil omdan dik tak chu kan she theidon nia zu hi phatsan tu hlo om ber ani si a thil omdan dik tak kan shiat huna chuan ati dan tur kan she don ani karin dan chuan lalni na hi chana inbei seyanga heti hian mi hnena thila semin nang hi paithlak chi a lalram hi chu sak chi atumani mai theiani atia khonbolin chutia asoi chuan lalpa chuan isoi dik ngot mai atia chutiang chuan zana chuan anmua atu khwa alowar chuan lalpa chu mikhwal komna pindana athu a chuti lai chuan sakur enkol tu le chhia hlo te chulung nur zetin an lo kala lalpa chuan enge ni ta alo tia anni chuan olal ro pui sakur enkol tu te khan sakur te le sabeng tung pa bungroron phur tu te kha chote an pe in an khui mama ma se zinga an han tho chuan imak panhuaya ral veng tu te khan sakur le sabeng tung zong kha an lo ro bo zo vekalom sakur in te po kan zong vek to a ma se sakore mo sabeng tungi mo po kan humi alova ral veng ho omna a kan vakala tuma kan mulova engtin nge an tlan bo po kan shelo atia lalpa chuan sakor le ral veng ho chu il fritz vik an ni ti she heklo makati khop maya sakor pu ho hnena chuan engtin nge sakor sangkhat le chhia hlo zanga zit chu in shiat lo hlana an tlan bo vek thei atia anni chuan engtiti alo om nge ti kan she ho lo anti a ani chuan in pu chu anupui hnena tanga alo chhuwa huna alo shil ro u atia lalpa hnena tang chuan an chhuwa ka angai na shilovin an thurenga Maaruf-a alokal chuan an hmela ena engthil nge omta ti ina zota anni chuan thil omdan zong chu an shil vika
ani chuan eng thamma ni hleilo enga nge in buai pui viau kalbo mai ro u atia enga ma angai lovin anui liam mai maya lalpa chuan khonbol chu avamela anena chuan hausakna po enga ma ngai lo tu hi eng mihring nge monile chana turani atia engi mo chen anin biak nu chuan lalpa chuan kafapa nangle khonbol nen huana avaleng khothong mai ilakatia sin atia Maaruf-a chuan aswal hleinem atimaya ti chuan huana chuan an kala theile pangpar chitin reng alo oma savate chu an chiap newa buk te ya an luta an ti a khonbol chuan thawnthu makle hlim om tak asoya Maaruf-a chuan ngun takin angai thla a chu ei hun alo thlenga ei turle zu an ron chopa an ei khama an kutte an sel hnu chuan khonbol chuan no chu a thli khata lalpa hnena apeya ani chuan a inzo veka athli khat le a chu Maaruf-a apea fin na po athu hnuaya da thei no hi handom ve te atia Maaruf-a chuan e khai hei eng thil nge ni ngai atia khonbol chuan hei he nula thiang hlim lam thiam in thup thinlung ti lawm tu chu ani hi ti pa in zuming nal le moi tak chu asoi zunga in turina nur reng boka atopa chun Maaruf-a chuan an in veta a poisak reng anei talova khonbol chuan ano chu a thlit kha sak renga atopa phei chuan dingle veipo a thliar sang hlei thei talova arui tange yani ti an sha chuan khonbol chuan o Maaruf kosro lalte po in an nei phak lo lunglu inei thei hi chu ingai san ngot mai nang anga thil phal le hausa hi sumdong kan la mungai lova I omdan hi sumdong omdan ni lovin lalte omdan ani hetianga iti thei chan hi min shilte atia thu azotina doi koala Maaruf-a roi to chuan sumdong kanilova lal kani heklo ti in a chanchin chu abulatanga atop thlengina shil tavika chuta khonbol chuan kalalpa Maaruf zungbun chu eng angmel punge ni kan sha theinan min han entir te atia ani roi to chuan zungbun chu phoin kha en ro u atia khonbol chuan ala a alek kwala nuaila zungbun chhia hlo chu alo langa ngem atia Maaruf-a chuan o nuaila alo kalanga a hmelte po ilo hmove ang chu atia khonbol chuan zungbun chu anuaya jini alo langa atsum kalalpa irongbol turin kalo kale dil laka peang che khopui chil chhia tur nge khopui din tur nge laltha tur idu apiang min dil laka peang che atia khonbol chuan Maaruf-a chu kokin hemi hi swaila thaler pirril bera paila eile in tur a hmulo na tur hmuna da in riltam tui halin thiro se atia jini chuan Maaruf-a chu amana a thlopuya Maaruf-an thil omdana hmu chuan thingei donin a insia a o Abu al Sadat khoya nge min shwai don atia jini chuan thaler hmuna ka pai don che hetiang doi bur neya midang te hmu a phor ching chu dam tlak ani lo ichunga thil lo thleng hi I chan tok lekani ala chu hlau lovila leya tanga tong sangkhat sanga hiang ka thla ang che a lei thlen ma in thi in a chem phir si vek mayang che atia Maaruf-a chu angoi renga atong ngam talova thaler hmunan thlen chuana kalsana chu hmun she om taka chuana omta a chuti lai chon sharaza ti chon khofing chat a hmuwa a thawnthu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shiat dan chuan zungbun chhia hlo chuan Maaruf-a chu ashwaya thaler hmuna akal san tadaya Maaruf-a chungchang chu tiang chu ni ta se khonbol khan zungbun thil ti thei kha akolta a lalpa hnena chuan enge ingai dan ni ta le he mihring hi lem chang do theiani kati kha I oi to em atia lalpa chuan ilo soidike ala chuan thil tha tam takin rul che ro se khonge zungbun chu kalo enve te ang atia khonbol chuan thinrim takin a hmaya chila chhak khuma fin na tla champa pu ni theiring to si engwangin nge I chhia hlo a ka omle du ang nangpo hi ka zo alowang che atia zungbun chu anuaya a chhia hlo hnena chuan he omdan shelo mishing hi shwaila amakpa bum mangkianga khanwada ro atia jini chuan a thlo puya lalpa chuan o nang kalalpa chhia hlo engthil nge ka ti swal le atia Abu al Sadat chuan ka shelo
ma se zungbun nei tu kapu in ti tura min ti chu kan hial theilo atia thaler mun thlengin a thlo puya Maaruf-a omna hmuna chuan a hnut chhia a kirsan le ta a lalpa chu Maaruf-a tap thawm hria ina hnena avakala an pahnih chuan an chunga thil thlenga wang chuan an tap duna eile in tur engma an nei lova chuti lai chuan khonbol ve thung kha chuan mak pa le apuzun a hno chho hnu chuan huana tang chuan a chhuaka sipai ho ko khomin thil omdan shilin lalle Maaruf-a chunga a thil ti dan te chu asoya in lala min siam lo chuan zungbun chhia hlo hi kamanti rang chewa thalera in vain ril tram dang charin in thi vekang atia anni chuan kan lala kan pom che a I thu kan oi zelanga engtin ma min ti su antia chutiang chuan an lala a an rem tia ani chuan choi moina korfual a pehluma adu apiang chu abu al sada ta hnena asoi zela aron lak sak zel boka lal thut thlenga athua sipai hoten chibayan buka lalfanu duniai hnena chuan lo in peiro zan ina ka local dona ka it na chi arei to atibuka chu thuwa sha chuan lalfanu chu atapa apasal le apa chungchang po chu atan tor tham tak ani sia chu wangin khonbol hnena chuan min lo do sham la ka mei thai hun chung hi hanral phot sela chuta in nei thuthlung te ziakin dan angin kanin nei don nia atia ma se khonbol chuan mei thai hun chung ka ngai to alova khotlai na chan tur ka she heklova in nei thuthlung ka mamo lova dan le dan lo ka she heklo zan ina inhena ka local don ani mai atia lalfanu chuan chuti ani zongin local maite atia mase lalfanu chuan ngai to ana dang dai aneya a chan na in khonbol hena thlen chuan alo hlim ta ema lalfanu chu a hmangai hle si a ei tura bua saitir tewa mi te hena chuan ei ro u ka nupui nei na ruai ani hi zan ina duniai hena ka riak don atia Sheikh al Islam chuan mei thai hun chung aral ma a hnena iria mai chu adik lovang a in nei thuthlung te po izi anga yang atia ma se ani chuan mei thai hun chunge bale ka shelo soitam lo mai te atia Sheikh al Islam chuan aswal zia asia ta wangin ngoya chu a sipai te hena chuan he mi hring hi chu mi pong rong chindan thale sa khwa po nei ngai lo ani ngat mai atia khwa alo tlai chuan lalfanu hena chuan avakala ani chu athuam no thaberin alawin thuama khonbol mu chuan alo muaka nui chungin ahlim omdon mange ka pasal le ka pa kha lo that ni la chu athale zwal tur atia khonbol chuan ti hlum lo chu kong danga om lawang atia lalfanu chuan a thut tira hlim takina koma ngaihnawm takina oma angai to na femina tlan san thlengin atlona zungbun nei sakdan ngai to chuan thei to pina tiloma chutialal fanu in achula anui amu chuan mutpui mai tumina hnaya ma selal fanu chu atal chuaka atapa kalalpa min en ring tu hi imulovem ni ka mu phak lova omtirte engtin nge ani mu lai renga ikyanga ka mut theyang atia chu thua sha chuan khonbol chu athin rim ema khuya nge chu mi hring chu a om atia alfanu chuan kha izungbuna khan alua ron dak chuaka min en renga lawm atia khonbol chuan jini khalo dak chuakin a enemo atia nui chungin lausu hei chu zungbun chhia hlo hi ania ka thunhnuaya omani atia lalfanu chuan ilfrit hi ka hlawlom zungbun kha phoila hladewa pai mai ro atia khonbol chuan a phoya thut pha chunga chuan a da a lalfanu chu avanaya ma se ani chuan adula alo chui ngeka ni khoshelovin azang thal ta topa lalfanu chuan a thui shwai te avin anni chu anlo tlan thuaya chhia hlo nula somli inan man beta lalfanu chuan rang takin zungbun chu ala a anwaya zungbun anwai vele chuan abu al sadata alo langa asum kapi irong bol turin ka in peye atia lalfanu chuan somi swal so shwaila tan in thin urthla ka khungla kollian pui bun tir ro atia abu al sadata chuan a shwaya tan in thin urthla ka avakhunga akhung fel thu aron soile a phuar hlomin ka wada ta e atia lalfanu chuan kapa le ka pasal kha khoya nge I shwai atia ani chuan thaler mun pilrila ka da atia lalfanu chuan rang takaron shwai honghal turin thu ka pe a che atia ani chuan ole atia
thaler hmuna chuan a thlawk phei wangwanga an omna a thlen chuan an ni chu an lo thua an tapa ambu al sada ta chuan lausu u karon chan chuak dona cheu atia khonbol thil ti dan te chu ashila lalfanu thu angin ke ma nge in ka tan tira nangma ni shwai tur cheu in min tira kalokal le ani atia chu thuan shia chuan an lawm ema an pahnih chuan a shwaya a thlo puya darkar khat po aral ma in lalfanu dunia nen chu a thlen puya ani chu lo thawin apa le apasal chu chibaya buka lalfanu chuan a thut tira eitur le mom som te a chopa akianga chuan chumi zan chu an omta a atuka chuan lalfanu chuan an pahnih chuan thuam no that takina thuama lalpa hnena chuan kapa ilal thut thlenga tunma angkhan thulela kapasal hi I khonbol upamina siamla sipai ho hnena po thil omdan hi shilro I khonbol khalung ina tangin ko chuakla tihlumla halral vekangche miswal tak in nei na tel lova ka chunga khosak tumani a engsa khwa ma azom lo imak pa iro chu khonbol upamina irwa chuan duat takin en kolang che atia lalpa chuan ole ka fanu ma se zungbun kha ka hnena min pek lo chuan ipasal hnena pero atia lalfanu chuan nangemo ka pasaline mo zungbun hi chu kol lo ula atha ang nangni ai chuan ka fim khurpui thiam zo kang indu apiang chu ka ngai tu sakzel mayang cheu kadam chung chuan engma hlau thong du su ula ka thi hnuwa chuan indu dan danin intidon nia atia lalpa chuan ka fanu itidike atia amak pa shwai chuan ro rel na hmuna akala lalfanu dunia chunga khonbol thil ti tum an sha chuan sipai ho chu sheom ti takin zana an oma in neina omlova mutpui atum ringut mai chu tha an tilova lalpa le Maaruf-a chunga athil ti diglo tak mai te chu tha an tilo boka ro rel na hmuna chuan kal khomin Sheikh al Islam hnena chuan engatingie lalfanu chu apan don lai khan I khaplo antia ani chuan chiante u kan miswal khan zungbuna kola nangni le keini han khap rual ani love ma se ala chuan a thil ti man chu ala peang ngoi rangin om ula chutilo chu atihlum mayang cheu atia chutia an soi ho lai chuan ro rel na hmuna chuan lalpa le Maaruf-a chu an lo kala sharaza ti chuan olal ro pui ka shiat dan chuan lungai taka sipai ho an thut lai chuan lalpa le Maaruf-a chu an lo luta lalpa chuan khopui cheimoi tur thu apea tan in thin ur thlak atanga khonbol ron shwai tur chuan thu ape buka ama an ron shwai chuan sipai ho chuan an chia an lo lo supa an vau buka lalpa hnen lo thlen chuan thi dan sheom berati hlum tur thu alo peya anti hluma ataksa chu an halral nu chuan lalpa chuan Maaruf-a chu a khonbol upamina asiama limle lawm takin an omta a chutiang chuan kumnga chung an oma a kumrukna a chuan lalpa chu athia lalfanu dunia chuan apa aya Maaruf-a chu lala asiama ma se mingnem na zungbun chu ape chuang lova chuti chung chuan lalfanu chuan fapa mel thatak mai pian nal le du om si a shin saka kumnga atlin ma lo chu naw om tu kuta a oma anu chu thi ngamina dam lova a pasal chu kovin kadam love atia ani chuan kadu ber ala chuan veng chero se atia anu pui chuan ka thi tak pal hlau chuan ifapa enkol uluk tur hi chuan ka cha che atul lawa ma se nang ma le ifapa awang po in zungbun kha chu film khurpuyang che atia Maaruf-a chuan ala do sakna hnuaya om chu engma ina te buai lawang atia anupui chuan zungbun chu aphoya a hnena apeya atuka chuan lalfanu dunia chu aboral ta a Maaruf-a chu lala a omzela aram opna chu athok zela ni khat chu asipai te chu atin tira nitlak thlengin thut khom na pindana athua nitlak nuwa chuan dan pa ngain million ho an lo lenga zanlai thlengin anin kom khoma chumi hnu chuan an tin sana chumi hnu chuan a chhia hlo nula khum siam saktu alo kala ong pha te a pha tha in athuam hno te a hli saka mut thuamin athuama khuma chuan amuwa amut chuakin azem hne tak china chuan amu hila chhia hlo nula po chu ama pindan lama akala amu hil veta a ma se amu hil lai chu akianga mi an omti sia in alo har thuta amitan men chuan akianga chuan mei chhe mel chhezet mai alo mu vea
tunge ini ti ina zota chu hmeichhia chuan hlausu inupui Fatima al ura ikani atia an enchian chuan a hmel chhiat dana changle a ha ui ngo sei dana chang chuan anupui Fatima I ani ti asia a hnena chuan khoya changin nge ilo kala tunge heta hian ron hruai che atia Fatima I chuan tuna I omna hi engram nge ti ina zota ani chuan iktian al khutan khopuyani engtika nge kai roi chwa san atia anupui chuan tuna mai khan atia Maaruf-a chuan engtin nge chutiang ani thei ti ina zota Fatima I chuan nang nena kanin ti buaya ichhiat na tur ka dap lai khan rorel tu nena ilaka ka vui thu ka thlena rorel tu te khan an zong che a an muzo ta lo che a ni ni aral nu chuan ka in chhira ka diklo zo ka ni ti ka sheta a in chhir po tum chuang lovin ni ingem moza chung chu I bota ka wangin ka tapa ka nei sa ka e zo ta ka wangin ka e tur dapin kut ka do angai ta a mi house saber nena te le mere thei nena po ka do thova din mun she om bera dingin kut do she om zia ka lo sheta a zantinin kanin chenta ka wanga ka turna chu ka she zia ka din mun chhia zia le ka she om na chu ka tuar zia atia achunga thil thleng zong zong chu ashila atopa chuan nimina khan ni lengin kut ka do a ma se tu man engma min pelova ka dilna apiangin min havin engma pelovin min nar zela zana lo nei chuan zanria eilovin kamu a karila tam ema ka thua ka chapa mi pakhata lo kala ka hnena chuan meichhia engatinge ita atia kein tunma chuan eitur min pechin tu le ka du zong min ti saktu pasal ka neya ma se a omna ka she to lova akal na ka she to hek lova akal bo wachin chu din mun she om bera ka ding ta ani hi katia ani chuan tunge I pasal chu aming atia kein aming chu Maaruf-a ani katia ani chuan kashia alom tuna chuan khopui pakhata lal ani to a idu chuan hnena ka shwa yang che atia kein I ang chunga om kani e I thei phot chuan min shwai ro katia te chuan min thlo puya he ina hian min ngata sopin dana son lutla I pasal chu khuma alo muang atia kalo luta ka muta chi ani min hnot chuak lowang ti karinga min shwai khom tu ala chu fakin omro se atia Maaruf-a chuan nangin nge min hnot chuak kein ka hnot chuak zok che rorel tu dang dang hnena vui thu I thlena rorel na sanga ka sual na isoin abuta baka thlengin ipuna ka tlan cheta ani kha atia te chuan a chunga thil thleng zong zong chu shilin lal alo ni tak dan te lalpa fanu nena anin nei thu te anupui du tak dunia I thi dan tele fapa pakhat kumsari mi ni to anei thu te chu ashila Fatima I chuan thil thleng zong zong hi pathian remrod na vek anie tuna zong ka in chira I thazar hnuaya om turin kalau kala eitur chu min pe ang chu atia theito pina in pha hnuaya atopa chuna khonga I veta a I thil swal ti ban san la heta hian I om ve anga thil thalo chu engma I chunga athleng lawang ma se swal I tho vai chuan ka thatang che rorel na sanga vui thu I thlenin abu tabaka po I ko theilawang tuna chuan lal kani to awangin mi te hian min hlawa ke chuan pathian chau lo chu tu ma ka hlau lo zungbun thil ti thei ka kola kanwai chuan zungbun chhia hlo chu alo kalanga chu chhia hlo chu abu al sadat ania ka du apiang min ron lak sak thin in rama hole I du po in idam chung dai tur imamo ka peang che a chuta chuan rang takin ka hotir le ang che ma se ka hne nai om don chuan I chen na tur ka bua sai sakang che a maimo puan thaber berin ka thua mang che a chhia hlo nula somni ka peang che chotui tak ka peang che a nangemo keyemo kan thi ma lo chu lim takin lalnu angini omang enge ingai dan atia Fatima I chuan ikianga om ka du e atia akut fopin tunma a omdana wangin ngai damadila Maaruf-a chuan asoi angin chhia hlo nula le mitil re apea a chen na turbo sai sakin lalnu aloni ta a lalfa panau pang chuan Fatima I chu atlo fowa ma se ani chuan afapa ani lowa wangina huwa a amit menga thik na om chu mi panau pangina mu chuan atlo du talova angei hle boka Maaruf-a chuan nula mel tha angai vena anupui Fatima bong eki chu alo upa in tunma zong aina lo mel cheta boka
rul phar ang mai ani to awang le tunma akhati taka aswala wang khan angai na thei to lova Maaruf-a chuan englai emo a felwang ni hau lovin ala mit mu amoi taka oma du wang chawin thatakin anupui Fatima ichu akianga achen tirani chu thua soilai chuan dunia zati chuan alai zon nu shara zati chu lopot chatin I thawnthu soi chuan rilru adekin thinlunga wa ni em I Lehkhabu soite chu awangai nomin I thawnthu soi chu awamak ngai vele atia shara zati chuan nakzana ka soile tur ngai to chuan hengde chu engtham ma ani hleinem lalpa hian min la zo chuan kan la soile ang chu atia atuk jing khwa chu moi takin alo wara lalpa chu amudna atangin hlim takin athowa thawnthu ngai thlak le chu achaka aril ru in a thawnthu soi hi azo ma lo chu ka ti hlum hau lawang mole atia ro rel na hmuna awakala adan pa ngain khonbol po ruang tuam na puan nen alo in ring renga chumini ni leng chuan shariar chuan rowarela khaptur khapin phaltur phala chumi nu chuan dan pa ngain anupui shara zati pindana chuan aluta azan sangkhat pakhat na a chuan dunia zati chuan alai zon nu hena chuan unaw nu Maaruf-a chanchin khamin shil le ro atia dunia zati chuan lalpa hiana phal chuan lawm takin ka shilang che atia lalpa chuan ka phali ngai thlak le ka cha ka lawm atia shara zati chuan olal ro pui ka shia dan chuan Maaruf-a chuan anupui chu mipat mei chiat thila chuan engatan ma atilova chu chu anupui na hmu'a mei chedanga ngai eventi a shia chuan apasal chu a huwa a thikna chuan aril ruwa lua aril ruwa tharau swal chuan hna thokin mingnem na zungbun chu thu saka apasal chu ti hluma a aya lala omadu ta a zankhat chu Fatima ichu a omna ina tang chuan a chhuaka apasal lal Maaruf-a tha tum chuan a chhuaka ma se engkim ruwa man tu chuan chumi zan kher chuan Maaruf-a chu a mei zinga pakhat mel thale piannal chet zemoi tak mai kianga chuan alo ria tir hlau maya ati dan pa ngain a meite kianga alu don reng chuan azungbun thil ti thei chu aphoya lukham hnuaya ada te a inti thiang hlim le zet ma lo chuan abun le ngai lova chubaka meche kianga aria in khowar ma in a chhuatir le zia a zungbun chungchanga afim khurwang ani hamam in bolna a akal po in a in kong khar akal veka zungbuna bun fel nuwa chau midang alu tir le thina anupui Fatima ichuan heng zong hi a sheveka ti chuan zan thima chuan apasal nena kaltum chuan a chhuaka apasal mutlana azungbun chu lak sak atumani chuti lai kher chuan lalfa pa chu mei cher chilovin inthiarna a aluta sailungwar phek re kwak chunga chuan inthiar turina thu a kongka khar lovina oma a ina tanga Fatima ilo chuak chulal fapa chuan a hmu a aruk te a apa omna lama panlai po chu alo hmu a aril ru in a engtiti a zan thima te a chen na in kalsana kapa omna lam pan nge mo ani le chan le wang chu a om nge yang atia azuya a hmu lovin a hnunga akalta zela lalfa pa chuan ngun nam toite akenga chu angun nam chu angai na khopa atel lo chuan apa ro rel na hmuna po akal ngai lova apa phei chuan ka fapa ingun nam chu awa thakher em ma se indo na hmuna kalin milulak nan ila manglo mai po ani atia ani nau pangla chuan lulak tura omphot chuan ka hlamia lawang ativerana Maaruf-a chuan anui mai maya chutia Fatima I azui lai chuan angun nam chu apaya tangina phoya atopa chuan apa chen na in anwa thlenga kongkhara tang chuan a thlira Fatima I chuan khoya chuan nge mo zungbun chu ada le atia chuta zungbun chu azong ti a shetamaya Fatima in zungbun a hmu chuan heile atia chhuwa maya tuma chuti lai chuan lalfa pa chu kongkhar phena abiruwa zungbun nuaya tumlai tak chuan lalfa pa chuan angun nam aleka angonga chuan asata voi khat chau a te thota athita ngala Maaruf-a chu alo thowa chuata anupui tlu a hmua akianga ngun nam kenga afapa lo dinga hmu chuan ka fapa enge ni ta le atia ani chuan kapa ingun nam chu awa thave
ma se indo na hmuna kalin milu ila lalo mai po ani iti khan lulak tura chuan ka hla mi alawang ka tia lulak tur dik tak chu hei enla kalak saktak chi hi atia thil dan chu ashil taveka Maaruf-a chuan zungbun chu azonga ahmulova mithi taksa chu adapa akuta chuan alo la hum renga afa pahnena chuan nangjong nial rual lovin ka fa padik takini e he Khawvela le Khawvel lo la om tura po nuam satakin omangche hem he che swal laka hian min humta e atia lal Maaruf-a chuan a chhia hlote akova anni churang takin an lo tlana Fatima ithil ti dan chu alo soya arwang chu la son turina ti a athu ang chuan an la sona atuka chuan mitil re engemaw zatin arwang chu an buala puanin an tuama thlana an zalta a kairo atang chuan a thlan panin alo kal ani taber mai chumi hnu chuan Maaruf-a chuan atlan chiat laia Letlingtu kha akova a khonbol upamina asiama Letlingtu chuan fanu mel thatak maya nei ti asia chuan nupuya aneya anuwa chuan afapane na in nei tira ti chuan hlim le lawm takin buaina om lovin an omta a heti chung hian shahraza ti chuan lalpa chu mi pafa pathum ashin saka Maaruf-a thawnthu a soizo chuan athova kunin lalpa chu chibaya buka o lalkum hlun le ropui ichhia hlo nula kani a he zan sangkhat le pakhat chung hian thawnthu tam tak le manlai mi te chanchin ka shelta chi a inena hian thil pakhat kadil theyang chengem atia lalpa chuan o shahrazad idu apiang mindil ro ka pe angche atia shahrazad ti chuan naw om tu le mitil re te kovin ka fa te kharon shruai te u atia manmo takin an ron shruaya mi panau pang pathum an nia pakhat chu alo kala pakhat chu abokwa ka pakhat chuan hnute a hnemeka shahrazad ti chuan afa te chulalpa ma ada a kunin lalpa chu chibaya buka olal ro pui heng hi ifate an nia an latet ema wang hian thina ro rel na lakata hi min chhuata che keimin tha chuan nu nei lovin an omanga an ni dan tur anga choi lian tu tur meichhe zinga tuma I hmulawang atia lalpa in chu thu a hriat chuan a tapa naupangte chu akwa a o shahrazad heng naupang lo lan ma po hiang ka ngaidam chi a lawm I thiang hlima pathiani ngai saka I invong thiang hlim si a ala chuan inu le pa mal som sela I zung le izar te po mal som ro se I chunga thil thalo thleng theilaka I fihlim ti ala chuan min hriat pui ro se atia shahrazad ti chuan akuta fopa lim takin lalpa chuan idam khwa ti seisela ropuina le za omna in vur zual zel chero se atia chuta meiche omdan khamak itia ma se ichunga thil thleng ayana sajok le lungchiat thlak zok kha kosrolal te chunga alo thleng to thina laldang chunga thil thleng le an meichia te omdan po tam tak chu ka shil che a mi fingtan chuan heng hi inzirna tham ani e atia angoi sana lal shahriar chuan athu soishia ina ngai to azuya aril ru lam letin athinlung ati thiang hlima aril ru in kachunga thil thleng ayana sajok te po ghost rollal te chunga athengani chuan tun mathila wang chuan keima le keima ka indem to lowang he shahrazad ti ang hi chu Khawvela hmu tur an om lowang meiche tam tak tha lova omtir na manrua atana mangtu chu fakin omro se atia lalpa chuan shahrazad ti chu achala afopa shahrazad ti le alaizon nu dunia zati chu an lawm ema atu khwa alowar chuan lalpa chu alal thut thlenga athu a aram optu te chu kovin anni chuan chibai anron buka shahrazad ti pa khonbol chu choimoina kurfual man tam tak apea anena chuan mitam tak fanu ka thana dal tura I fanu hlutak mai nupuya min pe ka wangin ala chuan veng chero se meicha thiang hlim sa khomi fing tak mai ani ti ka hria a ala chuan fapa pathum ashin tira du sakna na satak min hlana wangin fakin omro se atia chumi hnu chuan a khonbol te ram optu le milian te hna chuan choimoina kurfual a pe thewa khonbol upa fanu in athil ti thin laka tanga alak pen dan te soin asim tak thu te chu toite ina soya shahrazad ti chu nupuya nei atum thu apuang buka chu thu an hria chuan chu ta omte chu an lawm ema lalpa chu chibai bukin anupui nen chuan mallan soma
khonbol po lawm thu an shil boka chumi zo chuan shahriar chuan kalkhom te chu a chin tira an kalna apia nga lalin khonbol fanu shahrazati nei atum thu chu an soita zela in neina tur chuan a inbuat saya a unaw pa lal sha zamana chu asoma ani chu asipai te nen an lo thoka khopui chu amoi thei ang berinan cheya rimtui te an hal chu chu a rong chi sang sangin an lawm na chu an entira khuang te wa in pheng long te an tuma lalpa chuan thil pek po thil phal takina the chuaka lal chuan lal ina ruaya buat saya ramsa chi sang sang apuma hem minte in tur chi sang sang le mom som le ei tur chi sang sang chopin tlang avin ei turin mitin asoma mi puile lal inkara in shia thiam nan ei theu turin angena million le mite te po nisari chung le zansari chung ei le inin an choma chumi zo chuan lalpa chu a unaw pa nen chuan pindana in khung dunin khonbol fanu shahrazati nena kumthum chunga an chunga thil thleng chu ashila a hnena tanga thufingte thawnthu entir nei te le thawnthu ngaihnawm le chanchin te noi zathlak le chanchin hlui le la tam tak adon thu chu ashila lal sha zamana chuan makati hle a hnena chuan alai zon no chu nupuya nei ve ila unaw le unaw kanin nei ani mayanga kan har sadna po ama in a in anga tun kumthum chung khan meichia reng reng hi ngainat na kalo nei to lova kalal ram chunga nula pakhat mutpui ze in atuka ka ti hlum ze a tuna chuan inupuya laizon nu dunia zati chu nei ka du ani ati a lal shahriar ran chu thu a hriat chuan alawm hle a anupui shahrazati hnena lutin a unaw pa tumdan chu ashila shahrazati chuan olal ro pui thil pakhat ngiat du kan nei kalai zon nu nen hian min choi lian du na in then hi kan tuar zo lawang kan hnena a chen ve du don chuan a chhia hlo nula ania lawm atia lal shahriar chu a unaw pa hnena akir le a shahrazati thu soi chu avashila ani chuan chu karil ruwa ka du thu sam ania I hnena ta hidar kar khat po ombo ka du to lawani kalal ram chungchanga chuan pathianina thana piang kuta kada mayanga lalni na hi ka thalhel talove atia lal shahriaran a unaw pa thu soya sha chuan alom hle a chu ka du dan chi ani unaw pa atia ti chuan thu she tu le dan shemi te akova anni chuan unaw pani te chu meiche unaw nen chuan an in nei tira in nei thuthlung an ziak fela lal pani chuan choi moina kurfual maimo puan le satin puan chuta omzong zong nena chuan an pe a khopui cheimoin lomna an thar tho le a lal chuan ram optu le khonbol le lal kai zaweng tu te chu an in theu cheimoi turin thu a pe a hlim takin an oma lal shahriar chuan beramte tala in nei ruai million le mite mi zong zong ta na buat sai turin ati a mere thei hnena thil pek te ape boka mitil re te chuan hamam in bual na chu motan an tirim tuya chuan rim tuyan leya chuta chuan shahrazati le alai zon nu chuan an lu te che in an samte an kil tha a hamam in bual na atang chuan lo chhuakin in cheina thuam anin bela anin thuam na chu amoi khopa Rose lalte po in chutiang bak chuan an mote an thuam ngai lo shahrazati in thuam na a chuan rangka chaksen mia siam savale ramsalem chuang te a oma an unaw chuan an ngonga lungluman tam tham tak chi an ora mitivai rum thei khopa moyani an pani ni chuan ni le thla ai po in an eng zoka an ma a chuan rangka chak ngula khonwar an chia an khonwar chit ai chuan an mel chu a eng zoka an mit ko te chuan a mutu a ai kai hiala an biang chu a tai te ka an ngong te chu zei takina thle a an mit te chu sathar mit ang main an mengkal rela chia hlo nula ho po rimtui man ruanen an lo chuaka chumi zo chuan lal pani chu hamam in bolna a an lo luta an lo chua le chuan thut thleng tuikep lung le lung hlua chei chunga an thu a laizon pani te chu lokalin an ma a thlachuak lim ang main an dinga chumi hnu chuan shahrazati chu anron shwaya a in cheina masaber in thuam na senin aron in thuama a en turin lal shahriar chu alo thova chuta omzong zong a meya pa chuan nalan tilutuk chu an omna te an hai ruma
chumizo chuan dunia zati chu thuam hna chei moi dum polin aron in thuama thlar kaiden zan ang maya nalani lal sha zamana chuan ennom ati ema athidang thela chumizo le chuan shara zati chu athuam ni na in aron in thuama abianga asam chhol lenga ron wai hnianga a hmai po chu asamina hlia hiala chuta dunia zati chu athuam ni na le thuam thum na le athuam lina in a in thuama ni chuak ang main aron langa moi tak main aron in the nel maya adot le a chuan shara zati chu athuam thum na le thuam lina le thuam nga na in lana sathar tui hal ang main aron kal zela chumizo chuan dunia zati chu athuam nga na le thuam rukna in aron in lana thuam na hring in belin thlawang lai chuak chho hlim angani chumizo chuan shara zati chu athuam rukna le thuam sari na in an thuama tlerol thuamin a in thuama amela piang tan chuan midwai rum na tur khopina nala lal sharia ra chuan lo ko in ngai om takin a lo loma dunia zati po athuam sari na in an thuama anin lan zo chuan lalpa chuan chuta omzong zong chu choi moina korfual a pe theva mote po an pindan bi ka alu tira shara zati chu lal sharia ra hna alutin dunia zati chu lal sha zamana hna aluta andu berve venen chuan hlim takin anin loma midang po lung oi takin an oma atu khwa alovar chuan khonbol alo kala lal pahni te chu chibaya buka anni chuan lawm thu shilin thil pek thatak an peya reilo te ya an lal thut thlenga thu in ram optu le khonbol le upa zong an ma a lokalin kunin chibai an buka lal sharia ra chuan choi moina thuam hno le thil pek apeya anni chuan lalpa chu damreina le haus sakna an chanrin theinan du sakna an hlana lalpahni chuan an puzon chu samarkan optu atan an ruata ram optu panga in rongbol sakturin an ti a khonbol chuan chibai bukin damreina adu saka ani chuan afanute chu vatlo in amang tha a chhunzan zomin akala samarkand alo thlendon chuan khwa atangani thum kala mi puite chuan an lo hmuaka an lom ema khopuya chuan lutin ro pui takin khopui an cheya alal na hmuna chuan lal thut thlenga athu a khonbol te chuan arongan bola samarkand pana apuzona kalvele chuan lal sharia ra chuan aram chunga upaho ako khoma roi ro pui tak a thea choi moina korfual te pe in alal ram chu amale a una patan a thena mi puite chu an lom hle a lalpahni chuan a in chokin rowan rela in ngei takin an oma an nupui te po chu tiang bok chuan an oma an mi pui te le lalram aral muanga thushil mi ten do sana tangin thu an shila an chanchin churam zonga athang ta a hun engemoti hnuwa chuan lal sharia ra chuan chanchin ziak tu te kovin anupui nena an chanchin zong chu azia tir veka ahminga zan sangkhat le zan khat thawnthu ti in an vua chu Lehkhabu chu busom thum ania lalpa chuan asumbo ma avunga unaw pahni te chu an nupui te nen chuan hlim le lawm takin an oma hlimna le lawm na ti chetu khotlang chuk buai tu le thlan hai hong tu lolan ma lo chu nuam satakin an oma chumi hnu chuan an inte chu aram zowa lal inte chu mun ruak alo changa lal sang in an hausakna chu an ro chuna an ro rel hnu chuan ro rel tu fing tak mai dik taka ro rel shiat na that tak mai thawnthu le chanchin hlui ngai na mi in ro arela chulal chuan sumbo ma chuan chanchin mak tak le thawnthu ngaihnawm tak busom thum la ya ziak chu ahmuwa abu khatna achhiara abu hni na achhiarin abu thumna achhiara chutiang chuan busom thum chu achhiar zo ta veka achhiar hnu na piang chu ngaihnawm ati zual zela atopa chuan achhiar zo ta veka a Lehkhabu chhiara thilan shilfia dante an thu soi dante thilmak le chanchin te ril rulam inzir tirna te chu tha atia mi te chu ziak chhong turin atia ramzong zonga adar ta a mi te chuan zan sangkhat le zan khat chunga thilmak le ngai thlak nom te ti in an voa he Lehkhabu hi chutianga tanga lo piang chuak chu ani a pathian chop lo chuan a diklo ero an shelo hunina ti danglam velo thil in thlakin atum dan ati son ve ngai lo hnena chuan ro puina omro se thilmak deuh mai chu zan sangkhat le zan khat thawnthu Arabian Nights hi azo feldiam to a ma se chumi zo a chuan adangala om cheu miawani
hetianga zan sangkhat le zan khat nulama ala ta zel hi chu shiathiam harde umai theya ma se hei hi a Arabian Nights na takte po ani zo khialin arin oma ti chuan zan sangkhat le zan khat thawnthu chu a morbok felin atop ti to ma ilangin abu siamtu lam hian zan sangkhat le zan khat nulama hian khawvel thawnthu ngaihnawm mingthang aladin ale akhon war thawnthu te Alibaba thawnthu te hi anda miawa wangin zan sangkhat le zan khat thawnthu chu a morbok to ma ilang heng thawnthu ngaihnawm tak tak tel lo hian Arabian Nights hi akim theitlat lova chuwang chuan episode le lama po aladina thawnthu te Alibaba thawnthu te le thawnthu dang ngaihnawm tak tak te hi kalaron chhiar chhunzom le don ani